Awle, mahni khanin ka riak ang ka tia ka la riak hman lo a, a chhan chu thil hi hriat belh ve zel ka duh a ni. Chuvang chuanin vawiinah hianin World Toilet Day a an statistics pawimawh deuh deuh chungchang, aw, tangkai bawk si, knowledge zauna atana tha bawk si hi ka rawn riak dawn a ni. Kei chu tiang hianin thil ka zir pah zel a, aw, nangni pawh an lo zir pah ve zel ru, in tangkai pui khawp ang. Hengte hi maw, hetianga kan en lo chuanin a hran pahin zirna hun, enge kan knowledge tih zauna hun kan nei chuang lo. Chuvang chuanin ngaihnawm ti deuhin kan lo en theuh dawn nia. Umm, ngaithla than ang aw. Makhaduai zali leh sawmkua ngawt mai hi inthian a tha nei lo a ni. An thla a muang lo a ni ve khawp mai hei hi. Chuan hygiene atana kan mamawh ang hrim hrim a hi Makhaduai zaluk leh sawmnga leh pathum in kut chhimna te pawh nei lovin tunah hian kan khawsa mek a. Nichina kan ngaihthlak vang khan nitin Mi sangkhat leh sanga India ramah phei chuan nuai ka chuang pui a, kum tin hian kum a chu kum a hnuai lam pahnih boral ringawt mai ni. Aw tha lo san te an kan tih te heng avang hian niin inthian a tha luihna a rawn pek vek kha nia hei hi. Tah chuan engvangin nge ek in chu kan buaipui tak? Engavangin nge ek in chu kan lo buaipui em em tih pali lek in ka sawi ta. Pakhatah chuan natna hrik. A kun darh loh nan, a puan loh nan, a tlang darh loh nan, an kut darh loh nan. Nana hri ka puan darh loh hrim hrim chuan public health ah an lo changkang dawn a ni, mimal nun piah lamah. Hei pawimawh deuh chu maw, i zun zawh te, han ek zawh te hianin sahbawn a kut sil hi a pawimawh em em mai ni. A thenkhat Tlem inthlah dah deuh hian an peih lo thin a, tling khawp mai ka ti na chu maw. Chuan chuan sahbawn in kut in sil ngei dawn nia. Tuna thusawitu hi Engineer Lalrothanga, Engineer in Chief PHE Department a ni. Aw Engineer Lalrothanga an Engineer in Chief PHE Department a mi a ni. Pittsburgh ah chuan privacy kan ngaithla tawh a, mi hmuh loh a inthiarna te Zahawmna te ken a, tin bakah chuan thingtlangah vai ramah phei chuan hmeichhe inthiar tur thil thamah vai an kalin chiat sual an tawk thin a, kawng sual thleng a tawk an tam mai thin a ni. Chuvang chuan kan zahawmna leh himna tam tak a khawih a, tin kan environment buai tur a veng a ni. Hei vang hian ek in a pawimawh a ni tih chu a chiang khawp mai. A lo en leh ta ila chem tak rawt ah a ni. Teh daih mai a. Mizo te kan lo sang khawp ka ti thin sanitation kan buaipui chho lai hian khawvela cheng te van lama thlawk thei tui nena inchiah piah tlat khang ho chungchang kha chem tak rawt a thu kan nei a. Chema tak rawt a, rawp rawt a, tah chuan eng eng emaw thil a thleng chhawp a, sawi ta vek lovin a kan hre tlang deuh ta ding a. A tawp khawk ah chuan Pitar te ko a rawn that a ni. Kha Pitar te kha thinrim khawp mai a, chet ve ngai a ni a, thinrimna kha tih na ngai saiin a in a rawn ti sa tawh si a, chuta a tih chu tuikhur nghal a en. Ek kha ka ti buai dawn tih chu chiang khawp mai a, a ni a chhawn lama chak lo tak kha ni bawk si a, mahse tuikhur hnara ek a tlat mai a, a khaw dawtin an buai a, kha thawnthu climax kha a ni a, kha thanthu in a zirtir a rawn nih tanna pawh a ni ta a, mahse Chemta dawta thanthu neitute hian eng dinhmun ah nge vawiin kan thu tih lai pawh chu introspection kan nei ngai te ni en fiah ngaiin ka hria a ni. Introspection pawimawh lutuk mahni leh mahni kan thil lo tih thin tawh dan zawng zawng kha han in en let a, han in en fih a, hmasawn kan ngaihna apianga hmasawn duhna leh hmasawn tumna kan nei kha a pawimawh em em mai ni hringnunah hian maw hmasawn tum zel tur hringnunah hian. Hei hian kan han ti a, ek hi an lo buaipui khawp mai, kan buaipui ve maw kan tia sa pawh hi chuan ek hi chi sarih lai lo thleng a ni. A buaithlak thin khawp mai. A type ang ten an lo then tlat mai. A ke deuh te lian deuh te ti khan a hrang hrang hi lo tam khawp mai a. Kan ek a pawh chu rin ang lo a hrisel leh hrisel lo a hrilchau ang te hi lo lang a lo danglam dei mai a. Aw Mizoram ngei pawh a hrang hrang awm a. Chungkhat phei chu kei pawh kan zir chiang ve deuh e ka buaipui lai hian. Mizo hi engzah nge ek a ti chu han buk em chu ka hreh deuh a. India lo hi ram zahnih sawmriat bawr vel an tlangpui a, Kenya hian bei tha khawp mai a, a rawn chhuah chuan ram zali vel an en a then a. Workout miah lo pawn ek khamah chuanin zang vek zel lo. Ka hriat a nei leh in na zet khan ek hi an lo buaipui lo a ni a. Mihring lung pangngai hi kum 63 a dam chho mai chuan pound 12,000 vel leh kan tlat tih a ni. Chung chu enkawl lovin senghawi lung ta hriat a chuan buaipui tham fe chu ni dawn chim chim mai ni. Chuan Mizo zingah hi chuan a common deuh ber a leh tlang lo. chung zung a lai pian hi ti lo maw tih a chi hrang hrang a shape te pawh a awm awm e. Chung chu tah hian a shape leh a colour zir khan chi hrang hrang hi a awm a. Chung chu ek hi lo buaipui khawp mai, a shape te, a colour te, a rin zawng te khan zawng zawng khan ti hian school chah an lo nei ve thlap mai. A chung zung a lai pian chu panga na a nia, hei hi chu a tha pangai tak nuam tak a nia, a chhuak nuam a maw, san pawh ngai lo mai thei a mobile en pah pawh na mai lo zawh vel mai thei bawk a nia, ti sang chuan ti lawm reng mai a, chuvang chuan ek in kan buaipui dawn chuan a ek kha chhiat chhiat a ngai kan buaipui zawk tur a ta, chuan an en leh ta ila. Heta tang hian vawi tlai atang chuan in kalsan hmain han bih deuh kher ula, ka hrisel leh ko tih ka hriat theih a ni heta tang hian a sen. Rin aiin nuihna tur a va tam phian aw tha khawp mai. Nge a brown deuh nge deep brown nge maw hang zawng zawng ah kha a appearance atang pawh hian a lo hriat theih a, laboratory a pawn kal mah ila zun pawh appearance kha a awm tlangpui thin a kha. Chung chu miina an lo buaipui dan, an lo thuk zia, an lo zia nasat zia, keinena uih vang an lo buaipui piah lam an lo buaipui ni tih hi kan sawi tak chu a ni. Tah hian rin an kai hei China te Kenya kha chu kan zanga sawm hi ni khat a han pe chhuak chu kan septic tank an rawn tawngpui ta sela buaipui tham chu nei ngei a. Chinese ho chu 315 bawr vel an nia. Thailand ho hei khi Bangkok ah pawh an kal lut a, a ti tha pawlin ram zali vel an pe chhuak ang a, a ti tha vak lo chiah deuh khian ram za sawm an fawr ve. Tikhan ram hrang hrang khan an ek huan te pian lo chu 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 a ni. Hemi hei Land Lentner et al. 1981 tih te hi maw? Heng zawng zawng hi research paper pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat. Research paper pariat atanga data an lak khawm a ni ta. Helaia pakhatna hi, helaia pakhatna hi. No, helaia data hi heta tang hian an la chhuak. Heta true awm hi hemi research paper atang hian an la chhuak. Kum sangkhat zakua sawmriat pathum daih ah an lo tih chhuah tawh kha, tunah hianin data te khanin an la inlak tawn zak zak mai a ni. Chuvang chuanin research hi maw a pawimawh lutuk. Research hmang hianin khawvelah hianin knowledge thar hi kan dah zel a. Kinina PhD kan tihna chhan tak tak te pawh hi a ni takah chuanin khawvelina knowledge a la hriat ngai loh kha, knowledge kha ho te pawh ni se Rawn hmuh chhuah kha kan tum ve tlat mai ni. Chu chu research pawimawhna a ni emaw, zirbingna, zirchianna, thil thar hmuh chhuahna, thil thar product thar a ni emaw, knowledge thar a ni emaw, thil thar hrim hrim kha research PhD atang kha chuanin hmuh chhuah kha a ngai ve tlat mai ni. Chu chuan eng nge ka tih chuan an plan capacity chu a hlim ta tlat mai. Engzah nge pek chhuah tir ai? Chuvang chuan mi hian nasa takin buaipui an lo nei tih te, tin, Kan zum tam zawng ringawt ta pawh kan kan size tur kha a lo hrilh avangin hei ho te te no zir a ni tih kan tir nan hei kan share duh a, a thu tam tak kha kan ngaithla tawh a, thu tha tak tak kha lampangah kha kal ka tum lo a, a eng bawrh bawrh lamah kan lut deuh dawn tak tak a ni. Chuan hei Japan ho leh China, Brazil hei eng te ka buaipui hetiang college hetiang pawh ka buai khawp mai ta chuan hian serh chhuah an la ni lo mahse Kan ram ve ber a, Mizo e te hi nakum atang chuan kan duh chung chang ka ring ve deuh hle, a tam lam te a veng uai sat pawn kan thiam ve hman a. Chuan e ka chunga tinge kan buaipui ta? E ka chung lawm hei a diagram an ti a, a chhak berah hian kan hung a hei berah hianin tum a lo e ta ringawt mai a tah hian. Chu chu kan tui intur a lut thei a, kan kawtah kal thei a, tho in a bawm thei a, field ah a kal thei. Kan huan ang te. Tum khat chu kha hian Lapis a kha thi dawn khawp khan a na a, a nam buai hlek mai na chu a lu ah rul huat a lo awm a. Chumi a lo hmuh na chu fan a ei atang hian ni daih mai, chil fai chhuah lo atang khan. Chu chu kan vang a ni a, chu chu kan ei leh in turah lo lut a, a lo pawn direct in kan tui inah te khan a lo kal chho va, heng ho ah hi Heng kan buaipui te chhan chu ni ta ni. Dignity te kan ti a, sahimna te pawh kan ti a mahse a bulpui bera kan ngaihtuah tel tura chu kan hriselna a ni tih lai kha vawiina kan chhun duh ka tum vawi khat chu nia. En ta ila parasites leh parasite cysts ringawt pawh za chuang a awm thei a, bacteria maktaduai khat chuang a awm thei a, Virus maktaduai sawn chu pawh chu gram khat lek a ni, gram khat lek a ni. Chu khat chu laboratory ah heti kan zah tak a, doctor khanin ka pakhat hi hi a rawn keng na exam tur a ti a, a tuk a rawn keng chu chhangban tia lawih mai rawn phun chhuak chhuak a ni ta. Chhangban tia tih lo ngai lo reng reng, hei pawh gram khat lek ka nia, aw gram khat lek hi ti zawng chuan chumi lo buaipuitu chu tho an ni. Sawm miah lo kan in rawn lut thei a ho hi. An ni an thah pun chak zia hi. Aw, an duh duh rawn zuang kai vel a, khang ho ah khan in kan buaipui tur ni zet khan team ah kan ngaithla tawh, kan ek chu tho leh rodent chho te nena lut chhuak thei lo turin kan dah a ngai ni. Chumi avang chuan kan in bai bai fel viau hi lo ngai tlat mai hi lo ni khan en leh ta ila Mizote kan changkang lo kan ti viau na chungin twentieth century a Japanese ho te Japanese drawing te an in taila 1800 ah Anni pawh hi an lo ve duh. Hei hi pit latin ka ti thin a, India lama paper presentation hian keini chu pit latin kan tan a, chumi zawh chuan pit latin kan ti leh ta thin a. Anni pawh hi pit latin hi an lo nei ve vek mai a. Nitin khan an sawi a, a vawk kan hlau vek em tia ka hriat ve dan hi nia thil khat in an lo hre thei ang ula, kan tel deuh thung a, tur leh leh khetah kan la sen chawk a, a hnai an va kal khan tiang hi an keng thin a, hmeichhia pawh chu thlangra khan an keng thei thin. Vawk hian an zui mai a, an tih zawh khan an ei mai a, mahse vawk na chu nia deuh hlek a hriat thiam lo chuan mipa pawh dai kan ve hian a hna leh vang vang a tla leh tur emaw man te tan na chang an hre thin lo a ti. Mahse nu thing kha chuan hrethiam ve tawh mai an ti a, hetiang leh ui te pawh an awm thin a hmanlai khan maw chuvang chuanin buaithlak tak kha a lo nia. Vawk mihring zui thinah pawh a experience leh experience lo chu dan a dang dawn kha tawh. A thusawi hi ngaihnawm a nih hi, a sawi zung zung a maw? A thusawi hi a muang chirh churh lo a, muang chang a thusawi hi chu eh an thusawi hi a topic fuh viau mahse a boring thin. Chuvang chuanin khitianga mahni thusawi mahni topic a tui deuh a khitianga sawi char char theih khi kei chuan khitiang hi ngaihthlak a nuam ka ti thusawi ah chuan maw. Helai hi en leh ta ila, helai ah phei chuan hei Community sanitary protection tih khan vawk vun nan an hmang ringawt. Hetah hian an lehkha vawk khan a lo ei zel mai a. Hetiang hi ka en lai khan chu khat phei chu aw hei hi sihphirah khen nei ve kai kha i school an duh si, i school tawp tla bawkin a eng a, a khan a chuang bawk a ti khan sim bai ti lo in i sawi sim kan nei dawn emaw mawle. Hetiang kha thil awm thei avangin ek in hi a lo changkang chho ta zel a. Heng hi Mohenjo-daro-ah te, Egypt-ah te, Buaipui chhun erawh ka chho ta a ni. Hemi ka rawn tihna chhan duh chu sanitation ladder a hian engtin a changkang tur hi khawvel a buaipui em em en chhuah ta ila a tirah chuan dai an kal a ni. Dai kal tih hi an lo tha khawp mai a. Kal khata public health post graduate ka zir lai khan ka lehkha pui duh ber pakhat chu preventive and social medicine pa pa zia hi a ni a. Chutah chuan dai kal tih tak mai hi going to fields tih hmang ve a ni. Mizo tawng hi chu heti a let chhuak zawk dawn em mawni ka ti a mahse pa kan pa khan Mizo tawng a thiam chu kan in chiah lo va, going to fields a ti. Vai ho, hnam dang ho zan a an va chhuak a, an va dai khalh a, khatah khan a ti kan kan professor in a an mahni kal chhuak a nuam an ti vai te chu inchhungah awm tlat an ni vang khan an chhuak ho hi nuam an ti khawp a ti lam. An pasal te an va rel ho a, an pasal a chhung te an va rel a, India ram sorkar paih thak dan te pawh an va rel thin. Chutih khawp chuan an beipui a tir a, tah chuan ekin a rawn sa ta a, Community Sanitary Complex a lo siam a, pakhat te te thutna tur kha tumah an hmang duh ta lo. An inhaw khawm a, psychologist te, economist te, doctor leh engineer te an thu a, an han hriat chian chuan An lo ti ti thei tawh lo vang kha lo nia. A tukah chuan an chhut chiah lu chin kha an va rek pawp diat diat a, a zan atangin hmeichhia an va kal leh ta ham ham mai ni. Chuvang chuan a user preference a pawimawh zia ekin kan tih lai leh kan thil tih chin chiahah hian tih kha engineering kan tih pawn social engineering a ni tur a ni tih lai hriatfiahna kan hmang dawn a ni. Tichuan an kal chho zel a, decentralized kan tih se, septic tank kan tih te hetiang chhoah khan kan lo Changkang chho ta zel kha lo ni a, tah hian pit latrine district khan kan nei a, hei hi keini ang kum leh tlem a naupang deuh chuan experience ve ta ring a, laihkhuar tawp mai kha nia, fur hi huphurh awm em em mai ni chu, mi inah maw khawiah maw kan va dai kal hi a chhung a hmuh theih si lo furah khan Hrisel that lai phei chuan an tlai hi mawng a rawn pek chhak mai a, tui kha lo tam tawh tihna a nia, fur kha. Ka dah kha chuan lung seng ho khan che ta, a tlak leh dawn chuan ka tho hret ang. Timing a pawimawh a ni ta khan. A timing pawimawh lutuk. A tlak leh dawn khan an tho kha a lo tho hma ta hret chia. A tlakna a sang a, tukhum a rawn thil chho daih mai a ni. Timing te pawh kha a lo ngai ve. Chutiang khawp chuan technology kha a nih dah thiam thil kha a rawn Mamawh chho ve zel leh hi lo nia. Khami hnu khan ti hian twin pit atangin ventilated rilchhia chhuak lo turin tho lut lo turin kal chho a, twin pit phei chu tuna kan buaipui a ni a. Helai kan saw duhna chu helai hnuai ber hi kan siam dan tlang ni mahse hun rem lo leh hun hun te ah chuan a te zawk hi a hnungkalpui thei a ni. A intuamin a kal thei a ni tih lai te rawn saw kan duh a, chu chu a ni. Chuan kan lo changkang chho zel a, commode a lo chho leh. Mahse hei pawh user kha pawimawh leh khawp mai. Khawi ang vantangah te kan va inthiar dawn a, lo thu nuk mai tawh sia. Va chhuak leh dawn ila kan ti nia ti min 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 awm awm lo tawh bawk si. A va han sawi thiam. Ngaihtuahna kha chian a ngai, bucket khatin ka han chawi chho a, ka han lei a. Che hruat chu ka hria a, an thlak thin teh kha in tawng ve chuan ka hre lo va, khang te kha a awm a, chuvang chuan promote design ah pawh in pawimawh khawp a, a awn tur a ni a thlak thlak a tha. Fourth class ah chuan liter hnih lek a tia teh tih tur hi ni a, a pangngai chuan liter 14 a teh thlak tui thin a ni hi. Tin chu bakah chuan helai hian inhunga tuitin ka pum thin a hi, tuitin pum thin a hi. Septic tank lam atanga a ui lo chhuah lohna tur atan lo ve tur a sil chan tih chu pawimawh em em mai a. Ka enge chhan le ka lo ti ve char char thin a keimah pawh a va han tangkai lo eo te ka lo ti a mahse a lo tangkai khawp mai maw. Hang ho te te chhan a pakhat pin chuan in tur emaw te lo va pui chhak ang che ka ti. Chung chu ania vangin hman tur a pawi kan thiam viau lo ngai tawh tlat a ni. Fiamthu duh ve hle mai an engineer in chief chu maw. Kan changkang chho a, dai kal atangin squatting ah chumi zawh atang chuan commode ah mobile leh kan hre tawh a ni. A then phei chu an ei tih chu pawh an hriat thei lo a, a then phei chu a tun lo chu ka ti sual hei, mobile ah message lo kal se inthiar lo in ka lo chhuak lo tih te pawh an awm an ti a ni. Chuti khawp chuan kan ek leh kan thil tih ah hian tuna kan technology hian min lo hruai nasa khawp mai. A tha tur a ni, kan hmang tur a ni tih ni. Ti lawkah ka sawi a. Lal Davida te pawh kha kan han tem viau a, a sakei ṭeuh chu Uriah nupui kha pawnah pa tumah lo khan a lo ti ve sia, ka kut pawk mai sia an ti. A inche sual kha Davida thiam lo ni lo ti. Sanitation lama ṭap chuk chuan an pa in ba dung kha a siam sak lo ni ti. Ba dung ṭha tak chu nei sakei chhungah khan fel fai mai tur a nia maw? Kan Bible phawr zawk Eng nge history pawh kha dang deuh daih mai thung a. Chuvang chuan sanitation pawimawh zia kha hma atang khan a lo kal rih tawh hi lo nia. Chuvangin ka ngaithla kan ngaihtuah a ngai a. In kan ek ila hi tunah phei chuan hall kan nei a, in kan nei a, khatiangah pawh khan a tam lam a ngai a ni. Zuali a pa hming ka hre lo va, a kan sawi lo vang a, a pa kha emergency tawh si a, Sunday zing vawk sei tam chu a lo ni bawk si, khawm dar a ri riak tawh bawk si a, Zuali a thu tlat bawk si a, a va kip thin a, Zuali a zualpui tlak tawh chuan ka kawng thei tawh lo a ni tih heng in indaih lo chu pawimawh tak tur chu a ni. Zuali Zuali Heng ber tha kan neih chuan economic gains kan nei thei ni. Natna kan lo nei lo va, hun tam zawk kan lo hmang thei a, kan tui ngar kan lo veng him thei bawk a, lehkha zirna tha zawk lai te ka sawi lo. Thingtlangah keimah chuan a zia deuh a, phai lamah phei chuan hmeichhia in an thap kip hun an neih lai hian School ah inthlakna mumal a awm loh chuan school an kal lo thap thap ve. Chuti khawp chuan hmeichhia ah drop out ve te ti tam a, tin school irregular a thap ting khatiang ah kha tam tak ram ni. Chuvang chuan ek in a hi a pawimawh hle mai. Kerala ah chuan an ek in ngah lo lai khan naupang ho kha break a inchhuak in an break tir a ni. A then hi chawhma lamah, a then chawhnu lamah, a chhan chu ek in a inchar a tam thin avang khan. Chuvangin naupang laia school a ek theih phei chu Kum khua a serhna pakhat a ni nghe. Chuvang chuan education ah pawh pawimawh hle a ni tih kan hriat nghal tur a, mi la rilru a serh tawh chuan hrehawm tawh pawh hi ni rawh ber. Chuvangin heng ho neuh neuh hi ekin kan ti kan han ngaih pawimawh lo lai thinah hian social issues a keng tel a ni tih hi vawiin hian kan sawi duh bawk a ni. Chuan kan sawi tawh a, triple P leh chung hei chu triple R ni lovin Peace. Hei chu triple R ni lo in Hui. Progress leh progress a ni. Ah, triple R chu pro. Muanna, himna. Leh Hmasawnna. Changkan thlen tu ti lai hi an chian a tul in ka hria. Hei kan sawi fiah vak tawh lo mai ang a, chuan a tangkaina a tangkaina nunna chhantu ni a, tuinthar nichina pick up hei ka sawi khan Tuin lawk a ni hi, speaker hian maw? Tuinthar An thlah lo loh chuan kan tui phak te thianghlim dawn a, kan tui tlan a lo thianghlim dawn a, education ah min pui a, himna leh zalenna leh dikna kan tih thlengin rights kan tih leh keimahni chanvo turah leh keimahni nihna min hum tu nia, chu chuan zahawmna min pe a, kan dignity te hian min pe ni engin maw hian i right kha hei kan ngaithla tawh chu kan sawi duh a, privacy min pe a, han chhut vang vang mai chu nuam tak a ni. Tunah phei chuan mobile tel lo a dai pang hlei thei lo pawh tam tak a awm a, chanchinbu keng lut tel lo a tel thei lo. Hmun dangah phei chuan engtin nge library ngei chu hmun awm nghe nghe a nih chu. Chuti khawp chuan engtin hi lehlamah chuan tangkai hman theih a ni tih kha an sawi duh a. Hmanah Mitapur-ah West Bengal-ah 1995 leh 96 ho khan engtin beihpui an thlak ho khan engtin an sa tawp ta mai ni. Mahse, an va kal ve a, survey kan la nei ve tawh tak ka awm lai a ni a, an ek in sak tam zawk chu hmang lo a ni. A chhan chu dai kal kha nuam an la ti tlat, ek in leh hriselna inzawmna an hre lo a ni. Chulai tak chu vawiinah nakinah an chhuah leh hnu pawha take home a ka duh chu a ni. Ek in hi mi hmuh loh mai ni lo. Nawmsakna mai ni lo, hriselna nen link a ni tih hi. Linkage between water, sanitation and health tih kha a ni. Chuvang chuan WHO in a lo tih khan health is a set of complete physical, mental and social well-being and not merely an absence of disease or infirmity tih a ni. Kan taksa natna kan nei lo vang hi hrisel kan ni lo. Kan rilru leh kan khawtlang nun zawng zawng nen kha hrisel tur a ni. Chulaiah chu WHO in a health a define dan a ni a, chu health a thawktute chu Tunah chuan Public Health Engineering pakhat an ni a, Health Department tin chumi piah lamah chuan heng buaipuitu zawng zawng hi an department hnungah health awm lo mah sela an target a chu health a ni tih kha kan sawi leh duh bawk a ni. Tichuan a place for peace kan tia kan sawi hmel nual tawh a, tah chuanin Heng ho neuh neuh ah hian engtin nge ek in chu kan puan darh tak ang, a pawimawhna lai chu tih kha sawi leh dawn ta ila, mi kan educate a ngai a, lobbying kan tih te pawh a ngai a, policy matters ah kan kalpui kha NGO hrang hrang te nen kan collaborate a ngai a ni, kan thawh ho ngai a ni, hei chu thawh hona campaign a ni tur a ni tih lai kha kan sawi leh duh bawk. Collaborate hrim hrim hi kan riak veng a, khibin a in relate chuang lo a, mahse Khawiah pawh hian a nia, research a ni emaw, sumdawnna a ni emaw leh sports ah te pawh a ni tho. Aw. Khitah a thleng sang tawh tin chin te hi chu maw an thawk ho zel a. Hetah a bul rawn tan tir tlem a, a la hniam deuh hlek a awm ho hian in el nasa. Aw. The people at the top collaborate while those at the bottom compete with each other an tih kha maw? A ni. Tichuan a tawh ramah kan sawi duh pakhat a chu. Tukin zingah kan ngaithla ekin kan sak hmun tawh zia te. Pakhatna hian kan ekin design a pawh chu India ram design ni lo hian kan ram terrain nena inmil leh kan practices leh kan culture nena inmil a awm thei lo. Hmanah chuan kawng chhakah zungna kawng thlang ah erawh tih te awm chho va, tunah khan kan ngaithla a, ka vei em em pakhat an sawi chhuak a ni awni, chu chu vantlang ekin a ni. Vantlang ekinah hian han ti dawn ila, a chhunga luh theih mum kan ti tam lo a ni. A pawn atanga va tih te ngai a ni. A tang phei chu va tlawh thluk vak te ngai a ni. Chuti khawp chu a ni a, a then phei chuan fimkhur lutuk a vantlang ekin an kalh thin a ni. A lehlamah damdawi dut tin nan lo hmang pawl theih lova, kan zin kawngah hian sumo ah bus a chuang te tan ekin thian a mumal a lo. Community Sanitary Latrine 437 kan sa kan tih recent presentation ah khan hman ta kan nei a ngai ka hria a, zinmi te tana inthiamna nuam khawt tinah kan nei thei em? Chung te chu kan buaina tam tak hi ekin awm tui awm si lo a ni. A inchawh ve ngai tlat mai. E tina ka nu hmasa ber a emergency viau a pawh hian tui hi ka herh tlang tlang pawh awm lo leh zet a mang a thlak. thlak lutuk chu i ti ve dawn hian thlan hi tla bawrh bawrh thei ni chu maw? Thil pakhat ka sawi duh chu Sumo leh Bus a zin thin te tan hianin an chawlhna hmunah hianin ek in tha deuh thianghlim deuh privacy tha bawk si ang chi hi neih tam a pawimawh khawp mai tih kha kan rawn sawi ve leh hrim hrim a ni. Mizo te bik tan maw hetah Mizoram atanga Aizawl atanga leh Aizawl atanga district hrang hrang kan zinna te hetah Mizoram leh Guwahati inkar kha ang zawng zawngah te pawh khanin a Mizoram bik chinah kha chuanin hetiang inthiarna neih that te kha a pawimawh em em a ni. Zin mite tan a pawimawh aw. Rawngawlte leh a chawlhkawp te ngai tawpah phei chuan khati khawp khan i vang khan amenities kan tihah hian tui a tel ngei ngei tur i vangin tukin zingah kan ngaihtuahna nasa takah chuan ek in vantlang ek in hi tharthawh leh taila Mizote hi Ministry, Central Ministry sumin fai kan tum a, Central Ministry chumin ek kan tum ta. An sumin kan ei ve thei ngem tih lai te hi kan ruh awm ve a, ekin kan mamawh tak tak a nih chuan kan priority nih chuan mobile kan tlawm hlekin ekin tha zawk kha kan nih phah thei tih lai te pawh chu kan sawi ngai ka hria a. Tah chuan khaw tinah an awm thei ta sela ekin nuam tak tui kha eng emaw chen a fiin Tui in ban kai in ban kai ta ila, chumi kum leh atang chuan man chawi an kal chhohna tur khan in sustain thei lo ngei tih laiin kan rilru lian em em mai tukin zing kan ngaihtuah dahin. Chuvang chuan tourist an lo pan a, kan ram fai tui tha kan tih chhoh chuan tourism a lo flourish ang. Chumi ah chuan mahse sanitation a kan chak si loh chuan Sikkim atang khuan zir tur tam tak awmin ka hria a, chuvangin Tourism ah tha taka kan inthei lai hian tui leh sanitation hi kan chak tel a ngai ni tih kha kan sawi leh bawk a. A pawimawh lutuk khami kha maw impression a chhan chu Instagram ah te YouTube ah te pawh hianin ka hmu thin umm an va zin a mahse inthirna tha leh changkang a awm loh kha chuanin nuam an tih tak tak thei loh thu leh an lungawi vak loh thu leh khatiang video te pawh Instagram ah te YouTube ah te An rawn post hial te pawh kei pawhin ka hmu tawh a ni maw? Tin, maintenance tha tak kan tih lai a ni. Sak ringawt a ni lo, hmana maintain a ngai bawk a ni tih lai kha a ni. Chumi ni loh chuan ekin tha lo, hlui beng bung kan ngah lutuk a, mimal ekin a that laiin vantlang ekin erawh chu nei tut awm lovin a kal chauh mai vang hian. A dik, a dik, hei dik lutuk maintenance hi pawimawh. An thah thaw leh thei kan tih lai te hi khawtlang tan keimahni tan tawngtaina hmunah ekin tha tak awm ta se la, hmun dangah chuan filling station ah ekin a awm a, kan chawlhpah khan kan ti ta mai thin kha a ni a. Chu pawh lo ni vang chuan enge ni awlsamna kan tih vantlang inconvenience ah hi kan ngaihtuah ngaiin ka hria. A tawpah chuan hmana tanga lo kal thin kha Bible hian a lo Hretling em em lo ziak kim em a, Deuteronomy bu sawm ni pathum chang 14 khan kem ah in kem pawnah ekna bik in nei tur a ni ti a ni. In kem pawnah ekna bik a tal chuan in kal ang a ti. A dawt leh changah a la duh tawh lo. Thil hriam thil zum in keng ang a, in dai kan hmain in lai khuar ang a, in laih khuar hnuah chuan In khu leh thlap tur a ni, a ti. Chuvang chuan mumal taka ek chu pawhin Pathian rawngbawlna lo in dawn emaw le a ti a ni. Aw! Kai lut thiam thin em. Kan thuawina a lo ni reng mai a, tui han ti leh leh a, tui te hi Bible ah hian vawi 720 lai mai lo lang a, hmangaihna te rawngbawlna te la tam. Chuvang chuan PHD thawh hi chu Pathian rawngbawlna a nih hi mawle ka ti tan. Chuvang chuan tui leh sanitation buaipui hi a thlawn dawn lo a ni. Kan mihring puite inah hian a lo lang chhuak dawn a, kan rawngbawlna pakhat a ni ka ti. Sunday school lampang kan kai tha lo nih pawh khan kan a tha a ni. Chuvang chuan ka sawi ve thin pakhat chuan a sangkhat 7 74 ta sermon turu lutuk Cleanliness is next to godliness tih lo chhuahna laiah kha fai pawn Pathian kan ang thei lo mawle. Chuvang chuan a cross kan put peih loh pawn hmunphiah kan pu dawn dawn ni heti thin i campaign ah hian hmunphiah zawng a fai tal kha a thlarau zawng kan fai thei dawn ni pawn tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan kan lo changkang tual tual ang a, tunah phei chuan Japan ah phei chuan a en zawh pah khan eng enge ni a en kha lo test nghal mai a tih te a awm a ni. A an lo pawt chhuak a enge enge awm lo. Chutiang kha chu spike sensor nen kan kal chho tawh dawn a ni tih kha kan lo changkang a, chumi hunah meuh chuan kan vawk kan ek en thin pawh khan toilet hi hmang ve turin kan ring a, chutah chuan anni pawh hi chanchin bu chhiar chungin muang takin thlamuang takin a place for peace a rawn tih mai ka ring a ni. Ka lawm e. A tha hle mai, a ngaihnawm, a informative bawk, thil chi hrang hrang ka hriat loh ka hriat teuh phah a. Khing te khi maw, hemi video te en en ta lo ila, an thusawi te khi ngaithla ta lo ila maw, heng hi ka dam chhungin ka hre miah lo maithei ni. Chuvang chuanin knowledge tih zau nan a tangkai i keimah pawh hi thil ka tih pah te hianin umm video pangai leh eng emawni hei entertainment lampang ngawr ngawr hi ka ngaithla ngai lo a i news te news a nih loh chuanin engtin nge sum manage thei ang a nih loh pawn product heti hetiang tun aia productive zawng hianin zawk hian engtin nge hun ka hman thei ang khati ang chi kha thil kha ka en ve nasa thin a ni keimah hian maw ka inzir nasa tukin zingah pawh i hei ah Kan line a ni lo bawk a, ka hre lo bawk a, chuvang chuanin hriat loh kha ka hreh lem lo a. Tukinah pawh englo i capitalism chungchang kha ka hre chiang chak a, business side lamah te aw video kha play nghek a tikhan aw inzir thiam ve mai tikhan capitalism awmzia chu tikhan kan hre chho ve mai. Umm khatiang kha a ni, chuvang chuanin thil thar hriat a knowledge tih zoh hi hreh miah lo tur. Hemi Mizo ram World Toi World aw Mizoram World Toilet Day a Engineer Lalrothanga an Engineer in Chief PHE Department a thusawitu pawh sawi tha khawp mai, sawi thiam khawp mai, a sawi ngaihnawm bawk sia, a boring hman miah lo a ni. Aw ka rin ang a ni lo, sawi tha khawp mai tih kha rawn comment leh a ni e. Tih zawng kha ni se, video leh kan inhmu leh theuh dawn a ni aw.